Aw tunah hian hei Falkawn zm eh Falkawn aw Zokhua ah kan kal dawn a zmc kan awm tam lutuk a zmc tih kan tum chu eh tihian tluang a eh hei hmawng hi a zung hi turu khawp mai awm thuah thuah mai a zung hi maw nia a zung a awm dan hi mak hle mai. Tiraw Zokhua kan lut chho dawn a ni. No smoking an ti a Kan zo hetah hei e tawh pawh an pak a. He tian zo khaw e zawl buk umm zawl buk e hei a nuam khawp mai dawn a tu tu an lut kawi thin ang a heng hi chu an sa thar tunah an khawih thar leh mek a va ang ve zokhua lung a ti leng hle mai pasal tha kan nih lai te kan nih lai te aw an tunah hian la zo lo a hei chu kan vang laia sa tla e a han tih a kan han tlan chhuah lai te kha min ti ngai khawp mai a hei thir teng in lut kawi ve hrim hrim ila hei hi hei hi chu pum maw pum e hei. Hmanlai pum awm dan e hei thir an lo dah a tiang hi chuan la neih hmel chiah lo hmanlai tak chuan he pum hi maw mahse tiang thir hi chuan la neih hmel lo hei pum hian chem tuaina vel te tiang pum eng lo hi hmanlai chuan tiang chiah hi chuan an nei chuang lo ang cement ban a. An rem chak hle khawp mai ding rei dawn a maw ti hian a champhai in an siam ve te chu a ding rei lo em kha maw hei saki eee ti hian eee hei hmanlai mutbu ang tak tak te pawnpui aw pawnpui ang tak tak te thu eee zokhua an nei nuam e hei hmanraw chi hran hran mai an lo dah a chuan hei hi her awt nge khah hei hi hei hi a ni lo kha kha chu. La saina aw hei tui sa um bur eh hei maw hei sa um bur nih hi hei sa um bur te chuan hei eee umm ropui khawp mai hei eee kan hmuh ngai miah loh Zokhaw thenkhat a kan hmuh ngai loh thil tam mai hei bel hmanlai bel ang tak tak te tiang hi kan hlut thiam a pawimawh khawp mai tih ang hmun pawimawh tak tak ang kal mi in an lo dah te ang hi kan hmun pawimawh te hi kan hlut thiam a pawimawh khawih chhe tu nih ai chuanin ahh fawng him tu nih kha a fin thlak thin hei tui khawp mai. Tuangah pawh a tirah ka la hreh viau na chu mahse hei hmanlai ah a rin aiin a hlu ang tuna kan kal hi kan kal na hi hlu a ngai hlu a ngaihhlut ka ring kan kam te kan thiam lo ve sia maw kan tlawh kual zel ang zawl buk te kan la tlawh dawn a aiah chuan tiang hian aw an dah thin a ni suk hi ti hian hei sum mawle suk aw a ni ta. Tihian hmanlai chuanin buh deng khawl kan tih ang chi kha awm loh vang khanin tihianin tah hian an buh ei tur khan deng thin a ni maw hmanlai nula leh tlangval te khan hah ve thei khawp ang an ei tur kha ti khan deng ser a hei hi mihrang in a ni a aw nachin a kan kal zawh chiah kha thir deng pa in a nia hei mihrang in maw mihrang inah hian eng nge a awm e sazuki e pahnih hnih. Suzuki pahnih hnih a awm a pui khawp mai helai chu turu khawp mai. thin a hei thla kan la mawlh mawlh mai a ni tlawh a man hla hle mai a ka rin aiin ka beisei aiin tlawh a man hla khawp mai hei thil khuih khuih khawp mai a he buhfai te an lo dah tak tak a buhhum mahse hei an dah tam lo va a chungah an dah a hei hmanrua chi khat hian hmanlai thil ka beisei aiin hei um tui an dahna ang chi te kha a thim lutuk a lang thei lo va eh an dah nuaih mai a hei cheng no te maw thim khulh mai a hei a pangai daih mai ti hian champhai zo khua vel pawh hian cham entawn ve ngai a tih tak zetin mi chuan an ti thin a hei ti hian umm enge kha mi hrang lu aw selu khaina selu phanna aw eh hre lo chiah chiah kha selu khaina te mi hrang lu khaina te kha ani selu khaina ni lo selu phan selu phan umm hei hi eng in nge ni le a khang ho kha lal in eh lal in hi kan lut chhin lal in a en chak awm daih zawk alawm. Eee a va lian tha ve lal in chu hei pui kep khep khawp mai ka va tlawh ka tlawh lo ang tih va hlauhawm ve aw a pui khawp mai hei pui pui tak a ni lal in hi a zau nuam tih ang hi hmanlai lal in a nih chuan eee. Hei hi lal in a va han nuam lal in eee pui lutuk pui lutuk heti ang hi lal in a nih chuan a pui hmanlaiah pawh maw lian tak a ni he in hi he lal in hi an bei lian hem hem khawp mai lian tak a ni hei hi tun ang inah pawh ni se in lian tak pangai tak a ni he lal in an sak hi maw pui hem hem khawp mai eee man hla a ni falkawn a nia tuna kan awmna hi hei sokhuan lo nei pui tlawm an hla khawp mai hian lal in chu lo sa duai mai ni maw hei e ka hmuh ngai loh tak tak mai hei tiang hian lal in. Turu lutuk turu lutuk turu lutuk ka beisei phak loh thil a ni hei hi hei la herna te kha an dah a hian eee hlu a hlu hlu man chawi awm tawh a ni tha lutuk hei ar chhiar te a ni ta a ni maw tui chiah chiah khawp mai umm. Aw le hei tluang an bawh bel a bawh liam ve dawn ni aw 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 umm a khen kha ka sawi hnem teh lul nen khanin hei zawlbuk hi zawlbuk hi ti hian hmanlai hei thawnthu kan han ngaihthlak atang te anga an han tih dan ang hmangah kha chuan tia ang tur chiah hi a ni zawlbuk hi a lai mai han chhem maw. Eee hei thing hi a lian em em mai a lalkhua te ka tlawh lo ang tih ka hlau hei hi umm hei a hlu umm zokhua ka tlawh tawh ah chuan a la pui ber zokhua ka tlawh tawh chuan a la pui ber mai ka bawh liam ve aw a hmuh theih si lo keimah aw zawlbuk an lut leh a. Lian thei khawp mai hei tluang pawh vlog nasa vlogger kan ni maw tunah hian hei a vawt nuam si hei tah hian le ka inbuan dawn a ni tunah tluang a nen Han man hna em chawi lung khi khu hmanlai chuanin chawi lung pa chak leh chak lo an zawnna thin kha ania hei chu hei chu chawi mai a har dawn lo va. Tihian hei Falkawn ih Zokhua hi luh man hi sawmhnih nia man khawp mai sawmhnih chawi a en nan chuan a man khawp mai. Dil ah an la inchhawp hnem ban hei a ban hi cement vek a nia mahse hei thing ang thei tur ang berin an design a. Saw la pawh au lauh lauh hmanlai au angin an hla khawp mai tihian hei tual chawi zawl ah lal in kha a ni ta hei tual zawl zawl buk nen maw saw saw lal in kha sei a lian tha sin a chhung en pawh khan a nuam tham chuan helai hi eng in nge ka la hre chiah lo hei hi. Tluanga kal chhin dawn a tunah hian damdawiin zmc uap em em atanga in ti thaw veng lawk a ni hei zmc atangin ah a hla lo a kan awmna hi eh kal thiam ang e aw aw nem deuh mah mah a ni ka kal a har dawn a nih kha. Aw aw tluang a kal nasa mai hei nuam khawp mai lal ua hi hei tah hianin salu te mi hei sakei te an sahrang an thah khan an lut tar thin an ti aw mizo hei leikapui kan tih ang chi kha maw chuan sim. Hei hi e hei artui bawm umm heng hi artui bawm te a ni chuan hei archhiar bel la keihna te a ni a chuan hei lan keih thin a ti hian her awt an her khin a ni kha min lo lak thin teh aw le video ania maw tikhan lo keng tawp rawh aw han siam phawt ila. Ni lo kha a laiah tho kha lo umm. Chuan hei an la kaih tawh an tarna tiang hian an tar khin ta la kaih tawh te kha chuan hei man hla anih hi. Chuan hei tiang hi chu an hmanlai chu an nei ngei ngei a tiang hi an buh zem ve kha a ni ta a ti ang buh an dah khawmna ang chi hei hi a ban ve re hi thing ang deuhin an siam a mahse an fing an thluak khawp mai thing pangngai chu hmang se rei tak kha a tlo dawn lo va chuvang chuan umm tihian tik ban ang tawkin an siam a enge Lalpua kan kawm ve nge i tlawh hi man hlai ti em enge i hmuh dan. A tlei mit a tlei tiraw tlei khawp mai aw erawh hei hi hei an ti tla a nih hi tla lo se maw. Kha khan khum kha khan khum thin a maw hnathawhna ah eh. Ni ni awm a ni tiraw eh thlangra pawh an nei lian e hem hem mai a umm hei rap chung maw hei tia sa um hi hmanlai chuan uar em em mai a ni kan kal leh ang mahni hei lal u nen an la awm a tihian hei hi eng in nge ka lo en miah lo pawnah khan. An tar lo maw chuan hei hetah kan kal ang mahni lan ve loh kha chu. Chuan hei kan kal phei leh zel a tunah hian hei saw lai mi kha. Zawl buk han lal in hi keimah lang ngeiin kan la veng a lal in hi maw nge saw lai saw zawl buk kha a nia chuan a nuam khawp mai a hei hi tum loh deuhin ka vlog a ni tunah hian a ropui lutuk a maw ka hmuh tum aiin a ropui a chuvang chuanin vlog lo thei ka ni lo hei hi lo tlawh chur chur rawh u helai falkawn kal te tan chuanin eh tlawh. Sawmhnih luh man pakhat luh man sawmhnih nia hming ziah ve ngai a chuan an fimkhur khawp a. Zial zu kan phal lova khawlum lai a ni a, hei lal in hi hei lal in tih a ni a chuan lal inah hian ih lal inah hian ti hian lal in hi pui lutuk a lian lutuk a nakin kha kan lut tawh tho a khan an lut nawn nen keimah lang ngei hian mahse aw lal in hi hei tih hi lal in a ni a hei a la lian hei kawngka luh dawn hei varanda ang kha a ni ta a ni. Chuan hei kan luh phei nga lal inah hian umm hmm lal in hi turu a ni turu a ni hei hi lal khum te maw ti hian hei a man hla hei bak a man hla hi a awm lo ih a dung hi feet 40 chuang chu a ni ang in in lian deuh. I 50 dawn aw a englo dan chuan ka hriat thiam lo e 60 dawn an bei lian khawp mai in lo tlawh ve theuh dawn nia man hla tak zet mi ta tlei Mizoram thil awm tawh ah chuan ka ngaihhlut pawl a ni ve ta a ni hmuh nuam man hla ka tih maw ka tum loh deuhin hei hi a awm tih pawh ka hre lo thiante zarah kan hria a kan tlawh a e man hla bai bai vek u hei hmu leh theuh dawn nia.